Muante Mizo Hindu Bung Som Pangana Hemi Truma Kahohi Aizole Gawati Inkara Katong Klember Trum Aninge Yang Kanu Kangai Tua Kafate Kangai Tua Nangpo Kangai Tua Chuak Jing Le Mai Chepate Ka Lui Puya Khan Kahun Zong Zong Atop Teu Ziete Kangai Tua Vaipa Kha Local Lo Se Tite Kasuang Tua Let Mai Maya Engma ka ei peilova karilla atram heklo tuma ka be peilova ka ngoi chia chia mai ani mani ngai tuana komkha katlin to kani ka ngai tua zela nubiakin thanem ngai taka afapa thentura min ngen na te chu ka ngai tua non fowa khati taka nutlingin minsil zom theilo ni chu apuitlin lo thlak le donin ka hreta a ani po khan puitling takin ka hna min ngen du na chu asoya chu ka thilho tling tur ani don lom ni nutlingin titura min du ti thei tura min ngai bok ani chuan valtea ka mangai awang tak chuan ka zom tur ani lom ni min ngen na chu lo puitlin don ta ila engtin nge ka tiang ke hian then na thu valte hna thlen ngot ma ila ani chuan min then chuang lowang khoya emo kalbo san dai maila a thei angin min zong tho thowang akong om chun ber chu adu lo top tura ka om anga ya ni mai valte du lo tur chuan engtin nge ka omang le avan don ngoi ngoi em zungol vei ni la rui reng ringot mai ila chutiang te chu tu te lurin nge mangayang chutiang kalo ni chuan valte me upo hian min ron zui reng hau lowang ma se valtea thendon awanga kanun pumpui chevek tura ka omkher atul bik emni keipo in ama chu kamangaya kadu em ani anu in min ngen na tilo tling tura kanun ti chiat ringot chu katwar thlon ringot anga in siam thatle ahar hle siang kongdang aom theyang em kapa arora hna zuk om ta da ila ani chuan min khongai em dona kadu chen ka op thei nge yang chuti chung chuan kanu le ka fa te chuan ka chanchin ngai ven rengin thlamuangin an om lowang tin walte point siliguri a min ron zon chu chu har sat don hau lova duat taka min lo enkol to na muna khan hanin mule ila chuan tu ma kan tang zo lowang mangai na thu bok kan soile mai om sia awa boi thlak te lul em valte alak atanga ka inthiar filim theina om chun ber tur chu ka mangai lo emo tu emo nupui kani anga yani mi nupui kani ma lo chuan kalaka abei seina atop chuang lowang chu kong zo tura ka hanin ngai to chuan rap thlak katia tunge nei mai tur la ka hre hek lo mi nupui kalo nita ti a hret huna valte ril runat dan tur ka suang to tel phei chuan oi chutiang ti ai chuan inok lum jok mai ila ta chuan thil zong zong hi atop ani to anga pial lei daya minzal nuwa rong anu du ange in nula tlon tlai thatak tak po angai ven le thei mayang chu ma se chu nula ka mangai na zat ve po a valtea mangai lo tu in a han enkol turte ke aya valtea mangai lo zo anu in a han betha hor turte ka ngai to chuan ka thin arima ka sapup pup hian ka ria lo in ti hlum ta ila anu in valtea a han hnem vel lan turte ka ril ruwa alo lut zuta khovel hi katan awa ha thlak ta em hi engwange valtea wange anu wang keima wang jok em ni ani bik lo sangte pa wang vek kha ani dai to jok enga nge khati khopa retheya min siama om ho thei lek lova a khosaka nu thloya min siam he retheina konga hian min lova hruai thui te reng ve ama mai po ani lo anu le pa wang jok kha ani chuan min mangaya min nei lom dota min pu awangin sangte pa chuan min then ta jok ani lom ni e khai kanun hi nun zui zel chak om lova min siam tu hi an lo wa tam ta vele ma se
min ti hriam tu te awang hian hreawmin ka awm reng bik tur ani lo ti chu ka ngai tu na a lo lut ta tlut mai a ami ngen ang tak chuan ka ti tur ani valte anun na der thonga au mai chuan engpo ka tuar mai ang aizol ka thlen huna chuan he thil hi ka ti pui tling ngei tur ani chu kong thluna ka ngai tu a ka tu thluk na siam dan chu ani ta ma tluang ni po ka hring nge yang ka tu thluk na chu ka han ngai tu non le thina ka ti ngei tura ka ngai net tol mai chu tiang vel hlir mai ngai tu chuan gawati le aizol in kar kong chu ka mang tluan ve a chin khat po ka ching lova thingpui no ni khat bak ka ei in heklo ma se tu thluk na fel tak neya tumdan mumal ka nei thei nu chuan ka ril ru po azang ta huaya ti thuai ka du to jok ma ani a hun tur ero chu ngun dewa ngai tu tulin ka hria a valte hi thlani le tlem ala om dona alo ho ma nge ya pasal lo nei chu ka tum ta ani classic alo ni a aizola chuan christmas rim anam tran chho me ka bazar alun trana thil hral po anuam le tran ta mi pui mimir boruak azang khain naupang school ni tina kal thin te po an lo chol le don haya chuti lai chuan thil tum pakhat che ka nei ve a rin mo ya hi naw ang dewa ka nei thin in chung khatna lama po eng emoti kong chuan kan la in nai ome ma se ka hre chiang ve vak lo he mi te thian ho hi ni danga po kalo mu ve photo thin an ni an thian ho hian zu han ina rik lei hi an ching khop mai ti po ka hria a an zinga chuan mi zak zum ang reng tak tong tam lo le fel tak anga lan tum chi vanlal siama a oma siamte ti in kan ko nge bazara ka poisa ba te ka khonzowa electric veng atanga zar kota ka chuak chho tur hi kanin tok lol maya an ni chu trian pali lai an ni a ke ai chuan an nau pang deuh hlom na a in kom rual ve mai tur chu kan ni kong laka chuan kanin beluta chung ho ka han mu chuan katan rem chang tak om theidona ka hriat awangin ka betha zuala antana in hong om takin ka oma an ni zu in du poisa nei manglo tan nar phalchi kani kherbik lawang kan ina lo leng turin ka soma christmas urlok na angrenga an du zong te lo ti sak ka in huam thu te ka han soi luama an ni po chuan zana local ngei min tiam chungin kan in then taria ka be sei ang ngei chuan an local ta a an zinga mi min rudu mai tura karin ber siam te chu ka be thadeu bik lo theilo ani hi mangai lo maila ka du zong ti puitlin nan atangka in karin tlat ani kalo in rin lok ang nge in zuman tur chu min dila ke chuan aman pek rengot ka du bik lova kalo kal ve don ka ti tatlata an zinga ka tel ve tur chu an phur piana ka kal ve du tak tak ring chi alo ma se an zinga leng chuak ve tur chuan min som taloma ka du na kong chu kala zo dik zela ka ngaya tum hlen tur ka nei tlatani kan kalna zong zong te soido nila tun ma a hotel le restaurant om thin tuna om ta chi alo te an ni hloma chu wangin kan kalna mun chu soima ila I hre chuang po in karing lova rin mo ya te thian ho chu pali bok an ron ni a siam te po azengai te in thil reng oluk tak le chik taka ngai to chunga ti niom tak hian atong tam lova thil nui za thlak deuh a thian ten an han soi chuan anui aza thei phiana ani hi kamit me deuh ber ani awangin ama tak chuan min za deuh thlata kamit tak po hi min en ngam chi alo ni in ka hria ma se tlema an han rui deuh tak china chuan siam te po atong tam ve ta hle a an phung lung tran ta viau mai chumi zan chuan an tana ka in phal em awang le an sen so ngai lova an du ang tok zo in tur ka le sak zel awangin nuam an titlang hle maya an han rui deuh ta ka chuan rui ve om takin ka oma ma se an ngai nep tur zonga om chu katum ho lo thung
rui ve tak si ma se nun thla da lo tak anga om chu ka tum dan ani dik tak chuan zu ka in ngai lo awangin rui khop turin ka in hlei thei lova ka ril ru chung rila min kam tlat tu om awang po ani mai thei ka in ngai lo le ka in tam ve ngai tua chuan ka du ang po in ka rui thei lova an rui tlang ta dewa an ti ti po a por sot viau tia chuan kei po rui ve tak anga lang chungin ka du zong chu ka han soi tan ta a zanin chu zu in ngai lei lo ka rui ve ringota ina min thla le donem ka ti a rin mo ya chuan lungai su thla chak che an tamalom ati a kei chuan hotela hian riak mai ila rui chunga ho chu ka va hre ve mole riak mai angu ka ti a thian pakhat chuan i du le riak la kei chu ri a in ri man a poisa in ka du zok monte nang hi ilo fel berani hi kan zinga tel zelang cheo Christmas nuam deuhin kan mang hawang chu atia kei chuan nula nal deuh in hu anga min kal san dai mai long mo ka tia siam te po alo tong ve ta a nula dang anga yami kei chu muan te a om chung chuan kalung oi tok ani kei ai chuan hiu pashet mai theya ma se ka u don lo che ani o muan te ati ve lang langa inu kher angai hlei nem hiu ni po ka du lo i thian tha nei ka du zok hre thiam em siam te ka tia an ni po an lo nui dhar dara fiam thua min dem bel vel pa in kan phul chho zela rui lu toka anin lo nan ka thei ang tokin ka fim khur ril ru renga tin zuin thang an ni hlom awangin chuti taka an boi tur chi an om po in ka hrelo an mani theuh hian anin om tok chu an hria zanin ero hi chuan an mani sen so ni lova an du ang tok anin thei awangin zan dang ai chuan an in tam deuh mai theya chumi zan atan chuan keipo kapoi ti bik hlek lo zan dar som apel chho tan ta a kan riak don ani si lo chuan kan omna ngaya om reng thei ani talo chu chu katan hun rem chang ani a katan hun hreom ani bok karil ru chuan ka mangai ber valte a mangai na awangin ka phatsan felvek to a ka mangai reng si in ruk tir katum ril ru renga valte a ero ani to si lo zan alo rei tak dewa chuan ka ho hre thu bok ka soi chok le ta a ti dan tur an soi ho lai laya nakin dewa chuan midangin an soi lan ngam chi alo ma fela chuan aron soi chok ta a ti dan tur ka hria lom i ho hre viau chuan siam te nen hian in ru la ani mai a ol samber siam te i du mai lom ni atia ma fela hi an zinga chuan a phan chang ber ani a a thu chu kong hrang hranga po an ngai chan ber ani sa renga siam te chuan du e monte in adu phot chuan ti ira ani mai lom ka khumla azauna sa monte ka nei don phot chuan ka in huam sang viawang atia rin moya chuan ngoi te u in ruk te in soi kaya in zurui tong kam mai mai ani lo mo monte hi ka u ania a chung te chuan min hau ngei don ania atia ma fela chuan chutiang mai mai ho lutuk monte in ho a hre to sia in rusela ani mai siam te po nupui a mu zo lo chuang hlei nem taxi in kan zuk thla don nia ma se kalma in alomna no ni khatvel chu in le phot angai atile a siam te chuan thleber bor chung hian monte engtin nge niang i du tak takem rem iti phot chuan kei chuan ka du chiang che ania ma se kei chu hei min hriat angin zu du ve satlia ringot kani maya bel tlak chu ka om lo viawang ma se ka du che atia kei chuan zan khat len chuana in ruk ringot mai chu inu le pa te po in min lo ngai nep lutuk mai theya zan in chu rin moi te ina hian min ria tirula kan nau tho ania min du tak tak ani chuan zan danga po kan la ti zo bang chu mole ka thia ma fela vek chuan zan dang angai lo alom na tur khat han so le la kal mai tur an ti ro le atia
ma fela tu pek oi lo ngam lo ni om tak hian ke chuan a soi ang chuan ka ti maya a bei sei lo tapa min han nei thei tur chu siam te la a phur em to maya zu po a in zom du lovin min ron bel nai zuala ke chuan an in tur khat kalak rolin adang an hriat lova kala a chu bathroom a ka thuk ruwa rui hnep khopa in ka du ani an ni thian hovin phur taka dokan pakhat kila an in lai chuan bathroom a ka vakal thina mi ten pathian hena an tong traya an bemol mol ang mai hian valte a ka va bemol mol thina valte ka mangai ber valte zanina hian ka patsan don ta che ani ka mangai wang che ani min hre thia mang theo valte ka tia ka thei ang tokin zu chu ka han lem pop mai thina an zinga chuan ka va chuak le thina trap lo ang taka om angai boxi ka thin lung chu a trap tak mewa a ruma chantu angai ani bathroom ka valu a piang chuan valte anu thu soi kha ka benga hian alo rinon zia le ngala adu ang tak chuan ka ti don alom adu chu zanina hian ka hlen don ani trap maila ka ti tho thawang anu thu koi wang ani sathlia lo ama valte nun na ta na lo thon om tur chu ka ngai ngam ngang lo ani bathroom a chuan ka valut le thina ka biang ngai bok chu ka va bemol mola min chang tu a om si lo valte hedin mun khir tak atang hian minon roi chok ta che valte itan hun rei lo te chawom ta local thoi ta che itlai do ne valte ka phatsan mai ang cheo ka mangai em awang che inu le pa bula andu ang taka i om theinan in chung kwa lim tlanga inom theinan ke chuan ka mangai lo top tranglai ka bel mai don valte ava makin ava poi em ka tia ka in thei ang tok zu chu ka in le a ma se ruina tur zongin a thok velo ani ang ka fim kur rang maya anni ho an porin an phur to sia kalungai mel le mitui luang po an hotel thei to lo ni in ka ria kalmai chu an rot ta a ka kal don nge kal lo zo kang valte ingai dan min sil ta che tra hom mai ka cha ka du chuan siam te bula po kal lo thei chu ka ni chiang mai ma se kal ka du si ka du lo top chu ka du a ka du angin ka om thei si lo ka valut le a valte ka kal tak don ebola om ka kham lo thin zia kha shereng la kha tiang ril ru kha pureng chungin inun na atan ka in la ne ka ti a chumin huwa chuan ka khomu alo thim ruai a engma hrelovin engchen nge ka om po ka hrelo bolin chuata chuan ka lo oma monte lo chura kalang an ti ri chuan minon ti hara ti chuan chumi zan atang chuan siam te nu pui ka lo ni ta valte ambial no po ni phak to lovin zu he tak pakhat nu pui ka lo ni ve taringot maya ka pasal chu eng ang mi po ni se ka poi ti lo rei tak nei ka tum chuang lo ka ma mo ang hun taka min ru mai du tu kha ka ma mo ber chu ani mai chu siam te hi ania do thlan tur dang ka nei chuang lawa mi dang thlan la ngai ka ti hek lo pasal nei ka lo ni to chuan ka chunga a be zeina zong kha valte poin ala kir to ang adu lam a hoi to ang chu ti huna chuan keipo zalen takin siam te nen atangin ka lo chuak le anga valte tel lo siam te tel lo nun thar kala tan le ma na ole tun tuma tan chuan ti zong hi lo ni le ta a ngai thla tu zong ta chunga lom thu kan soi tak me ani e